masa in thir tu te in zawa in jibeile vek ule ol hei tun trum chu Feli Fanai zai viral chungchang kha kan lo thlir ho ve don ni a a thenin arui em ni anti a thenin damlo chungin a zai anti a chu thu chiang Zawk kan lo thliranga a video ngun takin thlir tu te khanin kan lo enanga i damlo chunga zai nge ani a arui chungin a zai ti hi comment section lama khanin kan ngai dan te kan lo soi doni tuna a chiang Zawk in a video kan lo thlir howang tlau to lein ka sia chuwang chuan match monom tak kan thlir ho ma in min ti phur le zual tur zai vai khat kan ngai thalenga nala chelo em mai Feli Fanai zai turin kan so me charity volleyball match no charity volleyball match Hello. Imo, hey, good dripping. Tekhanin ingun takin lo thiri la lo ngai thlai la hei damlo trong le rui trong te ka chu mi pa ngai tan chona share san thei do na chu wangin aron trong chua te hingun takin lo chi kila hei hi adam lo tak nge ni nga arui chungin azai ti ha kan chiang thei don ni Em Benslon kawani chu karandam lo ve lutu ko mo mase kandi thawang kahi sadik lo lok mai password sota son Asa na tekan tok vea mishing hianin Soi tiam lâu Thiam thề lâu anh đi cái liêm ta nghe vẫn hoàn về tu nói
số tổ si lâu lên đun hay lắm bể lệ thua cái thiam bia lâu anh đi lên nào mà đi về thu amen mà về với cả leo taka tola say long ti e mingai dom roti mase asoto si lâu lên dun le cái thiam về lâu Lawm le khati song khani a kan thira tang khain ngai dan te kan siam fel thei mai narin oma mi pang ai tan chuanin chem dana te ai rui lo te chu kan hei lo tlang puya chu kan ngai dan te ka comment section lama kan lo soi don ni o le clear tu te in zawai in bang tha le phot u le